Aw vawiina media mi rawn kal zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk cheu a, hriat ang khan tun Sunday tuk khanin Lunglei khawpuiah kan Civil Hospital ah thil thleng kha tak Mizoram leh a ram pum ang pawha thil thleng awm pawh kan la hriat ngai loh naute Nili mi leka upa chu hospital atangin a bo a, a ngaihna kan hre lo khawp mai a. Zing lam dar riat velah Lunglei Police Station ah report kan dawng a, report kan dawn rual rualin theihpa tawpin hma kan la nghal a. A hmunah Police Hospital te kan kal a, hnathawk kan hriat ang ang te, night duty te thu zawh fiah nghal an ni a, khami chungchang hre tur awm te, tin naute nu leh pa te leh an unau te zawh thu zawh fiah an ni a. Tichuan a bul hnaia cctv te leh keimahni Lunglei town Surveillance project hnuaia cctv te kan analyse nghal char char a, tin hotel awm te leh kan Lunglei khawpui exit point hrang hrang, Hrangchal kawnah te, Pukpuiah te, Sazai kawnah te duty te kan in deploy a, tin Police station, Mizorama Police station zawng zawngah crash message kan thawn nghal a, lookout notice kan thawn a, eng nge ni naute bo chungchang leh an awmna hmuna an lo hmuh chuan a chuan beng min lo var sak turin ih ka ngenna rang tak maiin kan theh chhuak a. Tin, hetih rual hianin yma lamah te pawh appeal kan siam a, branch hrang hrangah khatiang lookout notice te pawh chu kan pe a, social media te pawh kan ih ti lang a. Chutiang chuanin phak kan theih ang angin hma kan la nghal char char a. Tichuan. Kan phek zawng deuh a ni deuh ber a, kan inrawn khawm a, tin Aizawla kan pu te leh kan Supervising Officer kan DIG Southern Range pu neih chung nunga te nen pawh tikhanin inpe tawh rengin hma kan la a, kan theihpa tawk kan chhuah a, tin ah cctv footage atang khanin input pakhat kan nei a, khat atang khanin hospital atanga a bo hun awm vel an sawi dar li leh min 20 vel bawr khan Civil Hospital Lunglei atang hianin nu pakhat nau pawm ni awm taka lang rawn chhuk thla a awm a, chu chuanin Lunglei Chanmari lampang pan zawngin a phei a ni tih kha hmuh a ni a. Kha nu kan rinhlelh hnu hospital atanga naute rawn pawm thla ni awm taka lang cctv footage atanga kan detect hianin Chanmari lam a pan a. A pan hnu rei lo te hianin truck pakhat rawn tlan cctv footage atangin kan hmu leh a, chu chu 11:09 a ni a. Chutah chuan a chuang palh a mi chu aw tih thei turin a next cctv footage awm vel bawrah awm kan han en kual khanin kha nu kha a bo ta si a, a hnu lawkah truck rawn tlan nen khanin thil ni palh thei ni ang tiin kan eng nge ni kan um zui a, chu truck chu kan han locate kan tum phawt a, tiang te khanin hma kan la a, Hrangchal kawn lampang te pawh an in deploy a, tin helai police station hnai te pawh a bikin Hnahthial police station te, Lawngtlai police station te, Lungsen te leh Tlabung police station te theihtawp min lo chhuahpui turin phone te pawn kan in be chhunzawm bawk a. Chutiang chuan a tirah chuanin hma theihtawpin kan la a, tan kan la a. Tiang chuanin marawh chu thil lead amaw khatia ang input lian tham kan hmu thei lo va. Marawh chu hospital ah te chawhnu lampanga kan va kal a, ih ih chawhma lampanga kan nauten kal hnuah chawhnu lampanga te pawh hospital authority te nen te pawh thil thlen dan zawng zawng uluk leh zual te pawn kan sawi ho leh a. Tichuan a ward a a bo dan zawng zawng te leh sawlai hospital ah in enkawl dan te, main gate an kalh thin thu te leh an luh anih pawn casualty lampang atanga lo chuanin a luh theih dan lo zawng zawng ang chi te kan va ngaihven leh a. Aw. Chutiang chuanin hma kan la chho a, marawh chu engmah thil. Beisei awm a lang lo a, a rutu hi kan bang bo hle a, Chakma fa a ni a, a nu leh pa te, a pi te leh an u te, a awmpuitu te pawh hrehawm an ti a, kan thu kan zawhfiahna te pawh an thu an thu hriat ang min hrilh dan chuan zing lampang dar li leh mi 20 vel bawr khanin nurse anga incheiin kan ward ah hian a rawn kal a, naute hi hemlum a ngai a, chuvang chuanin lak lawk a ngai a ti a, tiin nurse anga inchei nu pakhatin dar li leh mi a chanve vel bawr khanin ward atangin a rawn la e an ti a. Tichuan, chu nurse chu ka zui chhuak a, a ti a, chakma a awmpui nu nausen lo awmpuitu hianin a zui chhuak a, SNCU ah a luhpui a, marawh chu ka luh ve a phal loh avangin leh hetah hianin dar nga leh chanve velah in rawn lam ngaihven leh dawn nia min ti avangin ka lehsan leh ta a, a ti a. Tichuan, a let san leh tawh hnu chu a nga let san ven va ngaihven chuanin chu naute chu a lo awm ta si lo a ni. Tichuan, naute lo awm tak si loah chuanin duty te an han hrilh a, duty te chuan SNCU a duty te chu an han zawh khanin naute an lak loh thu an lo hrilh leh ta si a, khami zanah khan khatiang thu khami tuk khanin khatiang thil thleng kha a awm lo tih kha an lo hre leh ta si a. Chuvang chuan a naute kha a bo a an hospital leh a bul vel bawr a thei tawp an han zawn hnu pawh an hmuh theih tak loh khan ih an tih ngaihna hre loin a Dariat vel bawr chho a police station a missing report rawn theh lut kha an ni ta a ni. Chu chu thil thlen dan chu nia tin umm kan ih hmalakna leh kan hnuchhuina kal zelah lead leh input tha tak mai pakhat kan hmu a marawh chu Eng nge ni, thil harsa tak kha la ni tho tho mai a, farm vengah rinhlelh thil thu ah hianin ih thil eng emaw a awm tiin kan hria a, chutah te chuanin kan OC leh a hote, OC Pu Zohmangaih leh a hote hi an tlan vat a nizan khan. Tichuan in pakhat farm venga Pu A Rokima inah an han luh chuanin Nausen chu Pi Vanlalnghaki leh a pasal Pu Lalnunpui te inkara a mu chu an lo zu hmu hlauh mai a. Tichuanin Pi Vanlalnghaki hnen atang chuan Nausen chu lak a ni a. Nizanah lak khanin Nausen chu a nu hnenah hospital ah dah leh a ni a. Police venhimna hnuaiah uluk takin hospital ah pawh tunah hianin dah mek tawh a ni a. Tin, Pi Vanlalnghaki pawh hi hianin Ama lak ngei a ni tih police hnenah a pha lo a, a inpuang a. Tichuan amah pawh hi police station ah kual phei niin thu zawh fiah a ni a. Amah pawh hian eng nge ni thil awm dan chi hrang hrang a sawi nangin thil nizan mai thil thleng a nih vangin a la sawi kim seng bik lo a. Chutiang chuanin kan la inzawt chho mek a, thil awm dan hi investigation in Nakinah a la reveal zel tura kan ngai a ni. Vanlalnghaki hi mi ai ai kalin fourth grade ai kal in hna a thawk thin. Sanghnih pakua 20 vel bawr khanin mi ai ka kal thin a ti. Kal tawh lo. Amah hi sawi tawng khanin hospital ah hian tlangnel a ni. Kum kum khat kum hnih lai a thawk a nih avangin a tlangnelna chhan pawh a hmel hriat tam tak te an la awm a, leh hospital kalphung a hria a. Chuvang chuan tlangnel takin a lut ve ni maiah kan ngai hrih tun dinhmunah chuan a case a case kan register hi ka la sawi lang lo a, Lunglei Police case number 14, 2021 i under section 363 IPC nia kidnapping a ni hei hi. Naute hi a duh a, chuvang chuan a pasal nena na an inkar a, fa hi a duh ve a, chuvang chuanin naute hi la a ni. A duh hian a fa nei thei lo tihna an nge a pasal nen chuan A pasal nen, a pasal, tuna pasal nen hi chuan an la nei lo, kan hriat chinah chuan. Kan hmuh chhuah dan tak hi sawi eng nge sawi lo chin te a ngai ve tho a, kan tangrual tha kan tute nen tin sawi hnaih hauh lo chu Pathian tanpuina kan dawng tih lah hei kan pute pawn chawn ei lo a keini pawh zing atangin tlai chaw ei lovin tih kha kan bei a. Kan va hmuh chhuah dan a ni. A nihna chuan a fa hmasa te inah kan lut a, an lo tang ve deuh a, an innawrh deuh hlek an nawrh pawh. Amaherawhchu a police la nana kha chu min lo hlau deuh a ni ang. Khawnge naute in dah kan tia an kawm chak in a nute awmna inah an lo awm khawm a, an lo mu tawh nghe nghe a, kan han hmuh chhuah chuan naute kha sirah a awm a, naute hi a pian hlima birthmark an tih ang chi kut chuk kha a ke vei lamah a awm a, keini chungah chuan an naute mutpui kha ka ti hmasa phawt chu naute kha kan en a, a ni chiang tih kan identify a, tin a bo hlima a thawmhnaw kha a lo la ha bawk a, chuan thlalak te nen kan en ngei a, hmuh te kan ṭhin nghal mai, chuvang chuan sawi ber tur awm lo.